Lal Isua Krista thawhlehna ni chibai ka buk a che u. Johana bung 20. Tin, ni sarih ni hmasa berah zingah khua a la thim laiin Mari Magdalini chu thlanah chuan a va kal a, lung chu thlan ata lak chhunin a hmu a. Chuti chuan a tlan a, Simon Petera leh zirtir dang Isua'n a hmangaih hnenah chuan a lo kal a, an hnenah, Thlan ata kha Lalpa chu an kal bopui ta, an dahna chin ka hre si lo, a ti a. Chutichuan Petera chu a chhuak a, zirtir dang nen chuan thlan lam an pan a. Tin, an tlan dun a, zirtir dang chuan Petera a tlan khalh a, thlan chu a thleng hmasa a. A kuna a bih a, puanzai sin te chu awm rengin a hmu a, nimahsela a chhungah a lut lo. Simon Petera pawhin a hnungah a rawn um thleng a, thlan chhungah a lut a. Puan zai sin te chu awm reng leh a lua inhrukna puan awm chu puan zai sin te zinga awm lovin zial sain hmun hrangah awm a hmu a. Chutichuan zirtir dang thlan thleng hmasa pawh chu a lut ve a, a hmu a, a awi a. Mitthi zinga ta tho leh tur a ni tih Pathian lehkha thu kha an la hre si lo. Chutichuan zirtirte chu anmahni inah an haw leh ta a. Nimahsela Mari chu pawnah thlan kiangah tap chungin a ding a. Tichuan tap chungin a kun a, thlan chhung chu a bih a. Vantirhkoh pahnih puan var sinin Isua ruang zalhna hmunah chuan pakhat a lu lamah, pakhat a ke lama thu a hmu a. Tin, anni chuan a hnenah, Hmeichhia, engatinge i ṭah? an ti a. Ani chuan an hnenah, Ka Lalpa, an kal bopui a, an dahna chin ka hriat loh avangin a ti a. Chutia a sawi ve leh a hnung lam a hawi a, Isua ding a hmu a, Isua a ni tih a hre si lo va. Isuan a hnenah, Hmeichhia, engatinge i ṭah? Tunge i zawn? a ti a. Ani chuan huan enkawltu emaw a ti a, a hnenah, Ka pu, amah heta ta hi i kalpui a nih chuan i dahna chin mi hrilh ang che, chuti chuan ka la ang, a ti a. Isuan a hnenah, Mari, a ti a, ani chu a hawi a, a hnenah, Hebrai tawngin, Rabboni, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Mi vuan tawh suh, tun thleng pawhin Pa hnenah ka la lawn chho lo a ni. Amaherawh chu ka unaute hnenah va kal la, an hnenah, Ka Pa, in Pa, ka Pathian, in Pathian hnenah ka lawn chho dawn, a ti e ti rawh, a ti a. Mari Magdalene chu a va kal a, zirtirte hnenah, Lalpa chu ka hmu ta, a ti a. A hnena thu a sawi zia te pawh chu a hrilh a.